Beginner Department zirlai naupangte leh zirtirtute in zavaiin Pathian i chibai leh vek ule. Vawiin nia kan zirlai tur chu zirlai sawmpasarihna Davida'n Beram a veng thin tih a ni. A hmasain vawk te, ui te, ar te kan vawih thin tawh. Aw, khatiang chiah khanin vawiin niah hianin Ah mi pakhat fel deuh mai beram vengtu chanchin kan zir dawn a, uluk deuh min lo ngaithla ang a, a tawpah zawhna te kan inzawt leh dawn a, chhang thei theuh turin min lo ngaithla uluk deuh min lo ngaithla theuh dawn nia. Hmanlai hianin Bethlehem khuaah hianin chhungkaw pakhat hi an awm a, chu mite chhungkua chuanin beram tam deuh an nei a ni. An chhungkaw pa ber hming chu Jesaia a ni a, an pa ber hming chu Jesaia. Jesaia chuanin fapa pariat a nei a, fapa hlir pariat a nei a, a fapa te zinga a naupang ber hming chu Davida a ni. Davida chuanin naupang te a nih lai atangin khang an beram te kha a veng thin a, ih nitin khanin ramhnuaiah te khanin an beram te kha a kalpui thin a ni. Ih an chaw ei tur hnim hnah hring te leh tui awm thatna hmunah te khanin nitin khanin a hruai kual thin a ni. Chung a beram te chu seh tuma ramsa lo kal thin te leh rawn tih nat tum thin te chu Davida khanin tiang tha deuh mai a nia chu a tiang hmang chuanin a lo ti hlum chung ramsa hlauhawm tak tak te kha a lo ti hlum mai thin a ni. Chung hun lai chuanin mi pakhat Pathian thu hril thin fel deuh mai Zawlnei Samuela an tih hi a awm a. Chu chu Zawlnei Samuela chuanin Pathianin a ti tura a tih ang apiang kha thuawih takin a ti mai thin a ni. Bethlehem khua an khaw lal an khaw lalpa Lalsawla kha a sual tak em avang khanin an lal an lal kha thlak an duh a. Chutih lai chuanin Pathianin Zawlnei Samuela hnenah chuanin i hriak keng la, lal atana ka thlan hriak thih turin Bethlehem khuaah kal rawh a ti a. Tichuan Bethlehem khuaah chuanin. A hriak chu a keng a, Davida te khua Bethlehem ah chuanin hriak thih tur chuanin a kal ta a ni. Nikhat chu Davida chuanin beram a ven lai chuanin a hnenah mi pakhat hi a lo kal a, chu pa chuanin Davida hnenah chuan ti hian a rawn ti a, mi pakhat kan khuaah Zawlnei Samuela putar deuh an tih kha a lo kal a, chu pa chuanin in unau zavaiin a hmu duh cheu a, a hnenah chuanin i ute zawng zawng pawh an kal tawh a, nangmah chauh an nghak tawh che ni tih thu a rawn hrilh a, chu veleh Davida chu hmanhmawh deuhin an an in lam pan chuanin a haw ta a haw ta a, an in a va thlen chuanin a nu leh a pa leh a unaute zawng zawng chuan an lo an lo nghak thap mai a, chutih lai chuanin. Pathian chuanin Zawlnei Samuela hnenah chuanin, Israel-te lal atan Davida hi hriak thih rawh, a ti a. Tichuan, Zawlnei Samuela chuanin a hriak chu a la a, Davida lu-ah chuanin a thih ta a. Tichuan, khatiang anga an lu-a hriak an thih thin kha lal an lal tur chhinchhiahna a ni a, ih an lal tur apiang te kha chu tiang khan an lu-ah hriak an thih thin a ni. Chuvangin keini pawh Fel tak leh thuawi taka kan awm a nih chuanin Pathianin kawng engkimah min ngaihtuahin ih min awmpui zel dawn a ni tih kha kan hre theuh dawn nia. Khati zawng kha kan zir lai a ni a, tunah chuanin thuvawn ka rawn chhiar chhuak ang a, uluk deuhin min lo ngaithla ang a, ka sawi zawh apiang in lo sawi ve zel dawn nia. Samuela pakhatna bung 16 chang 12 Tho la hriak thih rawh Tho la hriak thih rawh Aw khati zawng kha kan thuvawn a ni a tunah chuanin zawhna te kan inzawt ang a zawhna hi pali a awm a a hmasa ber atan chuanin Davida pa hming kha tunge le. Davida pa hming kha tunge? Aw Davida pa hming chu Jesaia a ni Jesaia a dawt leh tan chuan Jesaia khan fapa engzat nge a neih? Jesaia khan fapa engzat nge a neih? Jesaia khan fapa pariat a nei a ni aw. A dawt leh tan chuan Davida te khaw hming kha eng nge? Davida te khaw hming kha eng nge? Davida te khaw hming chu Bethlehem a ni. A tawp berna tan chuan. Tu in nge Davida hriak thih? Tu in nge Davida hriak thih? Zawlnei Samuela a ni. Aw, khati zawng kha zawhna te a ni a, in hriselna te lo ngai pawimawh ula, lo dam ula, kan inhmu leh theuh dawn nia, in zavaiin Pathian hi hman nuam vek ule.